Boin hi March ni som panga sang ni som ni panga nia an thewng in thalai nia ei mei lo ha le mei kang neu ne watama wangin tha te ya sen deuh khui mai ne tunang lai hian Smog an ti mai hi tam em ma thla te pawh sen deuh khui hi da lang ani sen eng deuh khui mai ni chuan ei ral le lama in deng de chi hawang te pawh so kan mong sawn in alang sen deuh thliah thlu hi tam khawp mai a ei heng hi mei har khu tam wang ani ei kan mong hian tin tuna hian hei mei khu zam chu kang mai hian in Aizawl chu bua mei khu zam chu khi lo hal neu atanga khurun in siam khom ka tiang kan ni ta ni tun ma chuan ro mei ten te lung te bo te leng thin ma se hei tun lai mang jo ro mei tiang lung te leng thei turang chi khan ni lem loin thil hal khu lo tling khom ani ro te surna rei to wangin ro sur lo na rei to wangin thena lo ta ne era le lama electric eng tam tak te pawh lang sen deuh khui ani tiang so lo hal le mei khu tam wang khanin light hi a lo lang sen tam yu lamani so chuan hei thla pawh hi soitang khan thla te pawh hei sen deuh khui ani maw